hmasain vawiin a hei Lai District Congress Committee hmingin kan journalist te, kan MJ te, MJA te chibai kan buk hmasa chu a. Hei vawiinah hian Keini party hian hman zana ni 23 a chawhnu lam session kal zel a zan dar sarih vel ni tain ka hria khat a, DCNMA changtu Minister Pu R Lalzirliana demand sawi a nih laia khami sawihona ah District Council Direct Funding leh thuneihna lian zawk chungchang a thusawi kha thil fel tawk lo a awm a, khalai khan sawi fiah a Mizoram mipui te hriat a han sawi hi thain kan hria a, vawiinah hian DCC hmingin kan sawi dawn a ni. Hei Sixth Schedule Amendment chungchang hi a nihna takah chuan kan hotu hmasa te khan kum tam tak lian ta ah khan Central ah an lo thlen tawh thin a, Lai Mara leh Chakma United Lai Mara Chakma te pawn an lo thlen tawh thin a, chumi kal zelah chuan 2017 ah te pawh khan Central lamin Committee te dinin hei tah hian hei hi helaiah hian chiang takin a inziak a. July ni nga 2010 ah hian July ni nga 2010 ah hian Pu RR Jha, Director Notice, Home Ministry atangin Pu Vanliana Patino hnenah lehkha an rawn thawnna, Direct Funding chungchang an zirchianna te te hian an rawn thawn a. Tah chuan helaiah pawh hian Central Ministry hian nasa takin a lo zir chiang tawh a. Chumi kal zelah chuan 2019 ah khan 125th Constitution Amendment tiin bjp sorkar hian Union Cabinet Meeting in 2019 January ni 24 khan Notice a District Council te leh tan direct funding ah fund a hmuh theih nan te thunin a lian zawk pek an nih theihna turin a thuphungin a pawm a. Chumi zul zui chuan Parliamentary Standing Committee din a ni a, Parliamentary Standing Committee khanin an en zui ta a, an zir chiang ta a. Keimah ngei pawh hi Delhi-ah District Council aiawhin Parliamentary Standing Committee ten meeting an kohna ka zui ten a, chutah pawh chuan hemi chungchang hi kan sawi a. Tin, anni lam khanin Guwahati-ah kan rawn kal dawn a, tah chuan ziakin rawn thlen ru an ti a. Chutiang chuan he memorandum hi, hei he memorandum hi kan submit nghe nghe a ni. Chu chu Lai District Council aiawhin ka zu submit a. Tah chuan he memorandum hi mnf te, zpm te, bjp te nena, Congress te nena lungrual taka kan sign a ni a. He memorandum hi ka zu submit a. Tah chuan Standing Committee in a zir chian hnu khan Mizoram sawrkarah comment a rawn dil ta a. Tah chuan Mizoram sawrkar ngaihdan a rawn dil a. Hei helai hian hei hi Parliament Standing Committee report a ni a, an report ah pawh hian tam tak a inziak a hei. Chutah chuan Mizoram sawrkar comment a rawn dilna kha hei hi RTI hmanga kan dil chhuah a ni a, hei hi Mizoram sawrkarin a comment a pek dan a ni. Tah hian he sawrkar hi mnf Pu Zoramthanga kaihhruai sawrkar a ni a, hei hianin Autonomous District Council te thuneihna lian zawk leh fund. Direct kan hmuh theih dan zawng zawngah hian comment a pekna ah hian pakhat mah a tha zawng a pek a awm lo a, sum hman ralna sem ralna ti tamtu mai mai ni tih te khatiang khan min hnawt thlak sak vek ta a, chumi vang chuan House ah pawh khan inhnialna kha a rawn thleng ta a ni a. Khatah khan kan Minister zawng tak Pu Zir Liana khan a huai tak maiin Committee ah pawh khan ka zu tel a tia dawt mu hlum hlak a ni. Gauhati Committee ah khan Pu Zir Arjun Liana hi a tel lo a ni tih vawiin hian ka sawi duh a. Gauhati meeting ah pawh Standing Committee ten meeting an rawn ko ah pawh khan ka tel a, Pu Arjun Liana kan Minister zawng tak hi a tel ve lo va ni tih vawiin ka sawi duh. House a khatianga Committee ah pawh khan ka tel a, helam pawh an rawn rawn tih a han sawi ta mai kha kum sawm DCNMA chuang ka chelh kum sawm chuang ka chelh tawh ka enkawl tawh ti si khan District Council a enkawl department hi a hre chiang lo hle in ka hria a, tah khan Maharashtra ah te awm ang te la sawi a, khang te pawh kha a ni lo a ni. Sixth Schedule hi North East ah chauh hman tun dinhmunah chuan a la ni rih a ni tih lai te pawh ka sawi duh a. Tin, Ministry hmasa ah khan Congress ah khan DCM NMA tho a chang a, khalai ah khan Pu Lalthan Hawla leh Pu CL Ruala khati lai ah khan mimal tak pawhin he kan buaipui ber thuneihna lian zawk leh direct funding chungchangah hian min recommend a, chu mai ni lovin Council of Ministers meeting in an meeting ni kha date ni 17 August a mi 11 a Council of Ministers meeting ah hian fel fai takin item number 10 na ah hian tha min tihpui thu min pawmpui thu pawh an resolve nghe nghe a ni. Hei hi meeting minutes a ni nghe nghe bawk a ni. Khatiang khan a nia, amah in a lem kan va der mai mai ni te tia helai hi keini Autonomous Council Area mipui te hian na kan ti khawp mai a. Hetah hian a rilru ah hian Council te hamthatna ang chi zawng hrim hrim hi Pu Zirliana hian a duh lo niin a hriat a, a pawi kan ti a. Tin. Congress Ministry ang kha chuan harsatna Congress Ministry ah khan kan nei lo va, min recommend ngei a ni tih kha a chiang a ni. Tin, kha mai ni lovin State zawng zawng in thurual a ngai, Sixth Schedule nei zawng zawng in thurual a ngai, Maharashtra te Karbi Anglong te tia khalai pawh kha a hresual niin ka hria a. Sixth Schedule Amendment, Constitution Amendment tur hian leh Sixth Schedule Amendment tur hian State zawng zawng in thurual a ngai lo va. A ngaih loh zia tichiang tur chuan Sixth Schedule para 3 ah khan Assam State hnuai Karbi Anglong kan tih te, Dima Hasao kan tih te, Bodoland kan tih ang te khu para thi para thi ah khan A leh B belhin chutiang chuan thuneihna lian zawk India sorkar hian a lo pe tawh a, chu chu an state ina a rem tih vang a ni. Khang tih hun lai khan Mizoram state hi Bodo te, Karbi Anglong te thuneihna lian zawk an pekna tur chungchangah hian an rawn kan hre lo. Chuvang chuan kan Minister hianin ama department chan hi a hre chiang lo hle niin a hriat a. Vawiin hian mnf Ministry hian hnam tlem zawk te, kan Council te dingthuchhuah ve na tur hi a negative zawng ni lovin tha takin min recommend mai se la chuan keini tan pawh kawl a eng ve ang tih kan beisei a. Nimahse, khatiang zawng khan pakhat mah a awm ta lo a ni. Tin, Kan Minister khanin sawi tak ang khan kum sawm chuang ka enkawl tawh a, ka hre chiang tawk a ti a. Amaherawhchu he direct funding kan dil na chungchang ah hian A hre chiang tawk lo hle a ni tih vawiinah hian kan sawi duh a. Hei Helaia a thusawi hrang hrang te kan han ngaihthlak hian Lai leh Marafa te, Chakma te pawn niang hmuhsitna lam rawng kai niin kan hria a. Tin, mnf mla rual ten khatiang ang kan hnam issue a sawi laia min deu saw ni awm taka dawhkan an beng riah an nui te kha mnf hian hnam hnufual te tana an rilru an pho lang chiang hle niin Hei hi helai political party pakhatin a kan theih a ni lo. Kan duh a kan pek a kan pek loh theih a ni lo. Pawi kan tia na pawh kan ti tak zet a ni. Tin, a thil sawi zinga mi politics an sawi tel lawk ila, hei Lawngtlai West bialtu chungchangah khan Tlem a thusawi kha kan hria in ka ring a. Mnf party hian Pu Ngunlian chunga kan mla zawm tak hneh thei tur nia an rin ber hi lo dah ngei sin a tih pawh hi kan duh a ni. Chulai chu kan han sawi tel duh a. Hemi chungchangah hian Sixth Schedule Amendment chungchang ah hi chuan kan Minister hianin kan mla te hriat ang kha a hre lo a ni tih chiang takin amah leh amah kha a inhai lo niin kan hre bawk a ni. Tin, tlem han sawi belh leh hlek ila, PMJBK chungchang ah khan kha Opposition Group Leader Zawng tak Pu Duhawma khan agreement an sign dan zawng zawng fel fai takin House ah khan a sawi tawh a. Khang te kha a nihna takah chuan keini hnam hnufual zawk te, harsa zawk te hian Education ah te, Health department ah te, Health sector hnuaiah te nasa taka improvement Kan mamawh a, strengthening kan mamawh laia vawinia sports lam veka han kal ta mai te pawh hi pawi kan ti a. A nihna takah chuan agreement an sign dan te ngaihtuah chuan hnungthak inhiahtawnna awm em ni tih theih tur leh Mizoram mipui mak tih tur khawp agreement a han ni te kha a pawi kan ti tak zet zet a ni. Le, hemi chungchangah hian hei sawi tak ang khan Standing Committee, Sixth Schedule Amendment leh Direct Funding chungchangah khan Standing Committee in report a pe tawh a, tin helai keini pawhin a kan dilna kan thlen te heng zawng zawng hi tah hian hei a ziakin kan nei vek a, helai hian enge sawi belh duh emaw a tah khan han zawh duh te awm a nih chuan thu hran ni se, khati a awm lem loh chuan khami chin a kha ka han sawi thei tawk ni se la, a tawp ber ka sawi duh chu hetiang ang ministry kan nei hi lai mnf ministry kan nei hi lai leh Mara leh Chakma fa te tan chuan a van buai thlak a, chumi tia lamah min duhsakna reng reng nei lo min nuihsaw min deuhsawh tu Kan va leng mai mai ni tia tham lo taka min titu Minister kan nei hi lai District Congress Committee chuan pawi kan ti a. A department chan hi kan Chief Minister hian chhu nghe nghe sela a enkawl hneh lo niin kan hria a, thlak nghe nghe sela tih kan duh dan a ni tel bawk a ni. Hretute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell an lo on sak turin ka rawn ngen che a ni. Umm enge ni direct funding chungchangah khanin a rawn sawi a, hei hi hetiang hi sawina tur a nia ngem? Mla zahawm tak senior mla a ni a, upa a ni a, group Leader a ni bawk a, helaiah hian MKHC in inthlan thuchah an rawn tihchhuahah chuan number five ah hian political party ten a taka tih theih loh tur zuara mipui bumna ang thil intiam loh ni se ti a, hei hi vote zawnna intiamna kei chuan a niin ka hria a. Keini min thlantlin chuan in direct funding hi kan pe ang che u tihna hmanrua a hmawr tawng a, kan mla zahawm tak hian a rawn hmanna niin ka hria a, a pawi ka ti khawp mai Pu a. Speaker, nia, ka ti zawnga in ngai nih chu engai ni mai sela, hei hi chu kan stand a nia rei tawh a, eh, Mar englo Salai Mara District Council inthlanah pawh khan kan aupui daih tawh a, chutianga tuna thu thara ti mai kan ni lo. Kan stand awmsa kan sawi nawn a ni mai. Chumi aw, chumi kan sawina chhan chu hei hi helai political party pakhatina kan theih a ni lo. Kan duh a kan pek a kan pek lo thei a ni lo. Sixth Schedule hnuai a mi a ni a, Sixth Schedule hi Indian A dik chiah lo. Constitution a ni a, chuvangin ngaw rawh kan sawi dawn A dik alawm. chiah lo na Tah chu chuan kan sawi anga i lo Mizoram i duh leh sorkar rawn an riak rawn dawn rawn a nia. ni. 125th Amendment Parliament in tih dawn khan an rawn rawn a, tuna kan sorkar pawh an rawn a. Negative. Comment a pek avang khan a harsa ta a. Keini chuanin negative comment kan pe dawn lo a, positive comment kan pe dawn a ni. A pe theitu chu kan ni lo a, amaherawh chu kan ngaihdan a pawimawh a, min rawn dawn a ni. Rawn tawh pawh a ni tunah hianin. Chu chu a nia, kan stand kan sawi mai a ni. Tichuan, hei hi Ministry hmasa pawh khan ka chelh reng a ni a, chuvangin hei hi keini Congress party pawh khan kan ti ang kan ti a, kan va zuar a ni. Amaherawhchu keini chauh hi Autonomous District Council kan ni lo va, state dangah te Bodo Bodo ramah te a kal awm Meghalaya te leh Karbi-ah te an awm a, chungte chu aw Maharashtra, chungte ho chu an remtihna lak vek a ngai a ni. Chumi ni lo chuan Sixth Schedule hi a amend thei mai lo reng reng. Chuvangin keinina kan tih thei loh hi vawiinniah hian inzawrhna atana hetiang ang tih mai mai hi thil tha lo tak niin ka hria a, a pawi khawpin ka hria a ni. Pu Speaker, Chuvangin. Khalai khan Congress hunah khan kan Chief Minister kalta Pu Lal Thanhawla khan min recommend a, Pu CL Ruala MP pawh khan min recommend a, Congress khan state ah chuan harsatna nei lo mahse vawiin Ministry chuan 125th comment ah khan Parliamentary Standing Committee a din a, chu chuan Mizoram sorkar ngaihdan a rawn rawn a, DCMNA chuan a remti lo fai deuh vek. Council in a thuneihna lian an neihna tura kha vawiin mi sorkar hi chuan a remti lo fai deuh vek a ni, a theih loh tiin a chhang a, chu zawk chu a nih phung a ni e. State hian a pek theih phei zawng a ni hauh lo, mahse state a rawn rawn a, state erawh khan chuan a positive a chhe zawngin A pawm lo zawngin thuneihna lian a neihna tur kha a Keimahni comment a hian, ni. keimahni hian duh eng ang mah ila, midangin an duh ve loh chuan, state pakhat pawhina a duh loh chuan, an lungrual loh chuan an ti dawn chuang lo va. Chu chu kan, kan kalphung a ni Pu tih kha Speaker, kan hria ang a. Point of order, Ka hriat danin Meghalaya pawh Chief Minister in an pawm vek tawh a, Assam ah pawh Pu Himanta Biswa Sarma pawh pawm vek tawh a, Tripura ah pawh khami hun lai ah Pu Biplab Deb ah pawh an pawm vek tawh a nia, Mizoram chu Ngaw pawm rawh lo eh, tikah Pu ka Speaker, sawi duh a ni. hetiang anga eh tawngka ringawt ah pawm vek tawh, ni vek tawh, hre vek tawh nia insawi hi a ziak an rawn eh lek lan loh chuan helai hian document a awm loh chuan mi bumna mai mai vek a ni. Vote zawnna nakin lawkah ka inthlang dawn a, he vote zawnna mai mai a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian helai hi chu a hre a hre ber pawl ami ka ni ve ang tih ka ring a, kum tam tak kum sawm chuang ka chan tawh a ni a, helaiah Congress-ah Chief Minister in a remti tih pawh kha a thu ruk chu ka hre vek, a hnuai chu ka hre vek. Mahse hotu hlui te phawrh phawrh mual pho ka duh lo. Sorkar atanga kan tih zawng zawng kha a hre tuk a ni. Heng ho hian engmah an hre lo. Pu lama kan thung thlak kha Puna te ho hian engmah an hre lo. Pu Speaker, chuvangin helaia hre ber ni awma engkim sawi hi Minister kum sawm a nih chung khan comment an rawn dil lo. Chuvangin Parliamentary tih Standing hi a dik Committee lo a khan ni. tuna a dil zawk an comment duh Chuvangin lo zawk a kha ni. Pu Zira hi a te a te in a hre zawkin ka ring tlat mai aw. Pu Speaker kha lai kha chu a hre fuh lo, a hriat fuh lohna chu khawngaih takin kum sawm Minister a nih lai khan Parliamentary State tun he bill a hi Parliament ah a lut tawh a, chutah chuan Committee an din a, chu Committee chuan Guwahati ah meeting an nei a, Mizoram sorkar hnenah pawh a Kha rawn zawk ta Committee a ina ni. meeting an nei zawng zawng pawh kha ka hre vek. Aw, Helai ah khami ka hian comment an an rawn dil na kha rawn a, comment duh lo kan alawm. Chief Minister Zawkin a Pu Speaker. tawngkam pawh ka hria. A committee ah pawh khan ka tel reng. Chuvangin hotute phawrh mual pho hi a tul lo. Chuvangin lem kan va der mai mai nih kha. Sawlamah khan Congress ah khan vote zawn nan kan va hmang mai mai nih kha. Anni ho hian an lo awi ve em em a, kha chauh kha a ni. A ho tak tak a nia. Mei pawhin tunah hian la tang leh nghal a. Pu Speaker, Vawinia kan sawi chu 125th Amendment tur Parliament ah a lut a, chuta tang chuan Parliamentary Standing Committee an din a, chu committee chuan Mizoram sorkar hnenah comment pe turin a ti a, comment duh lo zawk a ni kha, kha ka chu phat phat a ngai lo. Pu Speaker, Pu Speaker, Minister hian a sawi tur sawi teh se a. Congress hunah chuan khatiang ang committee kha tel A duh tawkin thu sawi tawh a, sawi tur sawi tir mai rawh. Pu Speaker, au rin vak kha tirah khan ka thei lo tih kha ka sawi tawh a, ni dang chu ni se la ka au che ngawt a, ka au ka au nasa ngawt ang. I a awm ka ti a, tuna an rawn din te kha hei budget session phei chu i tun bak hi Pu Nguna te hi chuanin an tel ve tawh kher lo mai thei a, a chhan chu A chhan chu a bial tuithlang lam saw an chhe em em tawh mai a, aa kan candidate tur hi a feh phei reng mai a phur lo. Pu Speaker kan en ang chu amah zawk hi tel lo tawh zawk a nge, beer tlan chhiat tum zawk a ni lo maw? A tlan chhiat a tum a, beer tlan chhiat tum zawk a ni kei chu kan tlan chhe dawn lo. A ngaihawm sa in ka hria a, a tawng theihna te dawt leh dawt lem lo pawh Thu tak leh tak lem lo pawh rinawm deuh a sawi ve thei a nia, kan inang tlang deuh thual mai thei bawk e. Tichuanin kan sawi tawh ang a, ka luhna turah khan nangmahni vangin minute 15 tunah khianin a kal a ni. Minute 50 pakhat an tawh a, darkar khatah chuan khung ngei ngei tum ka nia, darkar minute 15 a pelh pawhin darkarah chuan ka khung tih Min lo hriatpui dawn nia. Kan BE hi kuminah hian District Council and Minority Affairs ah hianin che vaibe nuai sa singli leh sangkua 203 leh 40 a ni a. Hemi hnuaiah hianin han en hianin kan Nichina an sawi ang khanin kan duhsak loh vang ni lovin sum pek chin tawk hi kan neih ang chin tawk hi pek loh theih loh a ni a. An an budget atanga han thlir hianin a thawhtute hlawh hi 93 point something a ni a, a tam hle mai a, hnathawhna tur chu a awm chuang a awm vak lo a ni. Tin, helai atang hianin an helai hi grant, grant in aid a pek thin an ni a, chu chu salary leh non salary a then a ni a, salary chu an hlawh hlam tur kha a ni mai a, non salary chu enge ni hna hrang hrang han thawh ve na tur leh an office in enkawl na tur vel kha a ni a, chu pawh chu a indaih lo a ni tih kha a chiang reng a ni. Tun hma atanga hei hi chu lo kal tawh a ni a. Kum kalta chhung khan Grant for Creation of Capital Assets hnuaiah hian CSS sum hmuh a ni thin a. CADC-a construction tunah pawhin kan hmuh a pakhatah chuan CADC-a construction of student and student hostel sak nana hman a ni. Hei NLR NLCPR a ni a. Tin, Major Works ah hian CSS tangin nuai 311 leh point 85 hi hmuh a ni bawk a. Hei sangni 21 a mi tawh kha a ni a. Mahse, a lo thlen tlai avangin Central in pawisa an rawn release tlai avang khanin hnih khat hnih hnih budget ah khan a lang hman lo va, revalidate dil a ni a. Hnih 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 thumah khan heng hi PMZK hnathawhna atana sum rawn kal a ni. Autonomous District Council hi an hlawh bakah sum awm hi a tam lo tih kan sawi tawh kha. Chung chu han phuhruk nan an hnathawh ve na tan chuanin project siam thin a ni a, a concern ministry ah te leh a thawh eng nge ni NLCPR ah te NEC ah te helai sorkar kaltlangin dilpui an ni thin a, chung atang chuanin hna hi an lo thawk ve thin a ni deuh ber mai. Kumin chhunga kan budget DCNMA Budget punna hi salary GIA ah hianin nuai 1373 point 15 in a pung a ni a, chutih rual chuan nikum revised estimate pawh hi a pha chiah lo va, chuvangin additional allocation kum dang ang bawkin kan pek leh a ngai dawn a ni. China kan sawi tawh ang khanin a hrang hrang pathum an awm ve a, hei hi LADC hi nuai singkhat sangkua zakua 42 GIA salary ah pek a ni a, tin nan salary ah hian nuai 1360 .50 pek an ni a. MADC hian GIA salary ah hian nuai singkhat sangruk zanga 70 .86 lakhs pek a ni a, tin non salary ah hian cheng nuai 1230 .62 a ni a. CADC ah hian GIA hei salary ah nuai 1861 .61 a ni a, non salary ah hian cheng nuai 662 .698 .98 pek a ni a, a vai khan kan sawi tawh ang khan nuai singa leh zanga 76 leh .29 a ni. Hei PMJVK kha kan sawi nasa khawp mai a, hei hi sawi hlawh ve tur a ni a, kum dang aiin sum tuna kan hman mek hi a lo kal tam em avangin sawi hlawh awm pawh niin ka hria, a lawm pawh lawm awmin ka hria, hetia an sawi khawm ve hrim hrim hi tichuan. Perspective Plan 2025 thlengin rawn siam rawh u an ti a, helaiah hianin crore 700 chuang kan siam a, department hrang hrang, a concern department hrang hrang te han siam turin kan ti a, chungte chu harsatna nei an awm a nih chuan kan consultant te in ruai thei ang kan ti a, anni pawh chuan an rawn ruai a, an lawm viau a ni. Tichuan, hemi sum hi a lo kal dan hi tikhan an han siam a, department tinin concern department ten tunah chuan Autonomous District Council chauh an ni ta lo va, Mizoram pumpui hi a huap ta a. Chuvang chuan a concern pawh a zau deuh tak avang khan a siam pawh an tam ta viau va. Hei hi state ah a lo lut a, kan department ah a lo lut a, chuta tang chuan state level Committee ah a lut chho va, anni tena awm an tih kha Ministry of Minority Affairs ah an pe thla ve leh a, an theh lut ve leh a, chutah chuan PMJDVK guideline in priority sector a tih a theh luh zinga mite a tih zinga mite ngei kuminah hian sports te leh education sector ah te leh IT ah te kan hmu ta a ni. Chu chu tuna nichin deuha kan han sawi liai liai te pawh kha a ni a, hei hi min pawm sak hmasak ah an rawn neih mai a ni. Tin, Central Sponsor Scheme hrim hrim hi kan hria a, a bawhzuitu a zir a ni. Tun hma pawhin hetiang ang hi PWD ah hlir a kal thin a, hna hi Chuvangin, eng emaw kuari an rawn siam hianin an chhang lawk thei thin lo va, kum li kum nga te sanction pek tawh chhunzawm hleih thei lo a awm thin a. Chuvangin, heng hi ti danglam ila, a thawk ve thei te pawh hi siam ila tiin kan han ngaihtuah chhuak a, sorkar hmasa khan. Chutiang ang chuan tunah hian farm hrang hrang din a ni a. Khatiang ang farm tena a hmuna an zu bawh zui loh chuan Thil hi hmuh theih mai a ni tawh meuh lo va, chuvang chuan tuna kan farm hrang hrang te pawh hi a hmuna an kal taimak avanga rawn hmu te an ni te pawhin kan hria. a ni. Tichuanin Ministry-ah kan han theh thla a, a Ministry chuan a concern Ministry kha DPR project neitute Ministry-ah khan Education-ah emaw Sport-ah emaw khatiang ang khanin an han theh phei ve leh a, an in comment an han siam a, chungte nena inrawn tlanga tiang hi sanction rawn tih thin a ni tih kha kan sawi tel duh zawk a ni. Kan ngaihthlak tawh ang khan project 84 tunah hian thawh mek a ni a, project thum zawh tawh a ni tunah hian. Tin, PMJVK hi kan inrin hmain a lehlamah sorkar, central sorkar hian tha kawp a, sum min rawn pe vak mai a. Keini a department enkawltu DC and ma hi Department zawng zawnga te ber kan ni awm e, staff ngah lo ber kan ni a, chu chuanin vaibel chhe heti zat hi monitoring ti tur kan ni. Chumi atan pawh chuan admin cost hi min pe tur, 2% emaw min pe tur an ni a, chutah chuan min pe bawk si lo va. IT cell te dina khatiang anga ti zung zung tur, a hmunah district ah te kal a khatiang anga ti tur kan ni a, Vawinia hian chu chu kan ti thei lo va, chuti chungin hnathawh tur tam tak correspondent a lo thleng a, a thawktute hi an indaih lo em em a, an khawngaihthlak em em a. Tichuan tunah tak phei hi chuan hei kan hotute an awm a, kan DPR te kan assistant hi min sawn sak a pakhat, pakhat kha pension mai tur a ni tawh, a pension mai tawh bawk si a, A thar min rawn pe a, a thar khanin hetiang ang thil har lutuk hi amah chuan a ti thei dawn lo va, chuvangin a pension lo zawka kha min lak kir leh sak ula kan duh ni. Thil chinchang khi an awm loh chuanin hetiang ang hi kan chinchang kan hriat lo leh kan lo inthlah dah avangin sorkar hmasa lamah pawh khan tunah engloah khan a lo lang a, Vaibel chhe tam tak kan dawn tur kan dan loh kan dawn loh phah kha khatiang ang khan thil hi a awm ve palh ang tih a hlauhawm a, vawiin ah hian khatiang ang assistant chungchang mah ni se helaiah hian kan ngen duh a nih chu. Tin, District Council ah hianin power tam zawk Pek hi sorkar hian kan duh a ni. Kan duhsak lo a ni hauh lo va. Amaherawhchu tunah hianin Mara te, Chakma te leh eng nge ni Lai te hianin an pathum hianin budget-ah hlawh tihpun te pawh an rawn dil, an rawn siam a, an rawn pass ve vek a, an rawn theh phei a. Chu chu ngaihtuah a ni a. Anmahni hi kan duhsak lo, sorkarin kan duhsak lo a ni hauh lo va, kan duhsak a. Tun kum budget-ah pawh hian hei heti zat lai khan a pung a ni a, punna hi a tam em em a ni tih kan hria a. Chutiang a nih rual chuanin Constitution Sixth Schedule-ah hian ADC te mawhphurhna Para thi ah ziak a ni a, chungah chuan North Cachar te, Karbi Anglong te, khami khang Autonomous District Council te, 3A leh Bodo Territorial Council 3B angin thuneihna sang tak Mizoram hian ADC te hian an pek belh an ni tawh a, heng te hi thenkhat ten Sorkarin an ti duh lo va, an duhsak lo cheu a, an pe chuvangin heng hi an pek bel duh lo cheu a ni ti a dik lo taka thu vei vir te a awm thin a, a pawi ka ti khawp mai a, heng hi mipui rilru hruaikawi dik lova hruaikawina a niin ka hria a. Heti rual hian a nihna dik tak chu Sixth Schedule-ah hian Mizoram ADC pathum te hnena thuneihna pek bak Pek bak hi Mizorama sorkarin Sixth Schedule ah hi subject 19 tunah hian kan pe mek a ni a, ADC pathum te hnenah hian. Chung chu 3A leh 3B ah te hian en chiang en chian chuan hmuh theih a ni a. Mizoram sorkar ina subject pakhat hnuaia kan dah Art and Culture Hi then then sawmin chungte chu Sixth Schedule para TB Bodo Territorial lanah hian Thuneihna kha keinina Art and Culture hnuaia kan dah, Cultural Affairs te, Library Service te, Museum and Archaeology Institution te, Tribal Research Institute leh te hi Mizoram sorkara ka sawi tawh ang khan Art and Culture kutah hnuaiah sub department pakhatah kan dah vek a. Heng te hi anni chuan department pali panga ah khan an lo then avangin thuneihna nei tam ta viau ang khan an in ngai a, chutiang chu a ni lo ve tih hi vawinia hian kan sawi tel duh a ni. Pu Speaker, a zah a zah lo ah pawh min ngai lo sela khawngaih takin kan Minister khan thil kha hre chiang lo a ni. Ngawi rawh. Six Schedule hnuai awm kan nia, Six Schedule in thuneihna kan nei ve a. Six Schedule hnuaiah, Six Schedule hnuaiah tunah hian Subject Department 19 pek an ni tawh a. Hetiang ang midang an rawn dilna ah pawh midang, midang entawnin heng pawh hi heng hian heti zat an nei a ni an ti a. Chuvangin heti zat an neihna chhan hi He department pakhat hian department anga chhiarin panga laiah a lo then a, chu then zawka chu tunah hian ka rawn sawi fiah a ni. Chuvangin CEM pawh ka ni tawh, khatiang khan kan dan kha kan violate lo, Pu Speaker khawngaih takin Nilwe DCNMA Minister ina min chiang lo lutuk a, ni lo a min tih kha chu a dik lo, Pu Speaker ka lai zawk tak a. Dawn din kha dik bik lo, khatiang em em kha chu dik lo ania, House hi zah ve bawk tur. Let.